ka trap tran ta ka thei to lo ni he nun hi ka ti ka be dong tak zeta he hring nun hi ka pa ka phone nga ka lo hodon kan ti teang ka hring nun ni na tuar to lo ma se Sean vala chung kwate in zawa in suilo chibai kan book le cheu amma saberin ka viewers tele ka subscribers te ka ngai sang le in ka ngai poimo le cheu ni ti kha milo hriat sakula thange ka tan hian in hluwa nangma ni zara ka channel hi ala ding shramani ti hi kan soitel ni ta sela hetiang motivational le lin thatak tak hi karan ti chuak zelanga chuwang chuan in support na hlut tak ka momo chozel don ani ti hi khongai takin milo hriat sak don nia ole voina chuan comedian lo ni thin tuna TV host lar taknita Steve Harveyan har sarna to dan tele amang an thin zia te in ti hlum du hial khopa be don thin zia tele tin na to pa ang tin nge lo om chho tak dan toy fel fam kim takin kan ngai thladon ani Komedia ka lutir khan kum somni pasari katling der toa ka hun kalta kirle chang ka nga mai kha mini khani ka thil ti zong chu ban san le top vek ka tumni hring nun chu kaning to ni ka be dong ngoi ka motor chunga kum thum lai chu ka khosa poisa eng ma ka nei lo ka nu le pa te phone ho handil mai chu ka tumani ceiling chung bung roda khom na pin dana han khosak mai po ka thlal to ni kapa ten he na chuan nadang ka zon mu ma thlan hi thum chung vel chu kalo om thengem hanti mai kha cha kani ka ina changai chuak to ni chuan I lo let le ngai to lawang chu ka pa ngai dan dik takani chuwangin ka tan chuan ti ngai na wang le a all ai lawang ti ka sia ma se answering machine phone chu ke ma tan ceiling chunga thom no da khom na room a chuan an da ni ti ka sia chuanin hotel Pensacola Florida chuan kain bola ka involve ve thin dan chu hotel a kalin hetia bathroom kong khar om chhuat atanga ceiling tong chi kha Ritz Carlton mai chuan uluk le nal tak chuan kan kal velanga a chan chu linen towel anti puan nem chi chu basket chung an da thinani chung hruk puan te chu thanem tok tak kalanga ti chuan basket a tuilum chu kan her honganga kongka chu ka khar nuwa chuan sabon te noin nuam takin ka inbol ta thinani khatia in bol na pindan vela khan mi veiwa kan om to talo tia chuan hruk puan thanem tok tak chu ka valak bel lenga ka chia huanga chu hruk puan te chu ka sor hul nuwa chuan ka in hruhul ta thinani khatia ka in hruk hul nuwa khan ka thom no te chu ka la lenga tiang reng khan voitam tak chu ka in bol thin voi khat chu khatia ka in bol lai khan khopui chunga in khom pui an nei lai tak khania khang khom pui chim zenga mi thanem tok tak chu kha hotel a khan an thleng ve a khatia sabon kain noi phuan lai tak khan anin khom pui chuan lo bang ve chianin mi pathen khatte chu in bol turin chu bathroom chu an ron pan ta chur mai ka chuak thei talo ka taksa sabon phone te po chu thlen fai man ni hek lo le ta chuanin ek in chin chu ka khara chu ta chuan ka thuta top mai ka trap tran ta ka thei to lo ni he nun hi ka ti ka be dong tak zeta he hring nun hi ka pa ka phone nga ka lo hodon kan ti teang ka hring nun na tuar to lo ma se ka phone ma chuan answering machine chu ka phone ma sa ta chuan message pakhat ka dong ta Steve Harvey short time Apollo tangin Jack Starton kania hey video kan mu chea New York a local la khamini kha thole ni ania pathian ni zan Sunday zan a local la short time Apollo tangin TV a kan phau chuak don chenia TV a phau chua mo chu ka du ai samani ma se har sanna ka nei tlat mai dollar somni panga chia ka nei New York a chon ka kal thei tlat lo eng tin nge dollar somni panga lekin New York chu ka thlen theyang ni ti hian ka tita fuck man chon ka kar chunga bok chon ka lu ta ka trap le ta ni heti hian ka ti man god atopa TV in phau chuana tur hun rem chang that tak ka neya ma se ka kal thei si lo ngatinge hetia min ti ni lalpa kum som thum ka chuang to he thil hi dam chunga ka lo nga vesinani tuna hedin huna hian min da don em ni chuanin he khol hi kan phone non le tiang engtin nge min chan reng Sunday a local ro min ti le don nge don lo kati
chuan kan phone non le ta chuan min ron chang ta. Hello Steve, Chuck Starton kania Showtime Apollo tangin I video kan lo mua pathian ni Sunday zan show na telve turin kan ruat chia I lo telve thei don ani chuan phone mangin minon sil don nia lo telve thei la TV pho chuwa cha kan duani chu vele katia phone ka da don chia tia chuan phone bi bri chu ka heta message dang I dong ti chu lo ni le ta ni ti chuan message chu kan honga chu message chuan Steve Harvey Tom Sabel kania hey comedy caravan atangin voicemail karon thon chea tuna khoya nge yom ka shelo ma se Jacksonville Florida perform neya dollar za somnga hlo turin zir top za na itan huna ola ilo tel ve thei don ani chon min lo shet tir don nia ke chu pen sakola ka oma arem chang ta hle mai ti chuan Tom Sabel chu kan phone vata chu ta le dollar za somnga hlo perform nei turin ani chon min shilta chuan atuk zana dollar za somnga chu ka va hlo ta ni ente kanui za thlak ve hle aniang club nei tu pa chuan ale pekzan thlengai omani chuan dollar za somnga dang ka peleng che dollar za thum ka nei ve ta ti chuan Apollo Center om Chuck Starton chu ka phone ti hian ka thilta ni ente Chuck khoi lai mo changin message ka donga New York ka katana perform na turin la nei ani chuan ka in pe rengania ani chuan nei local ro kalna tur poisa ka nei ve to wangin Eastern Airline kal le holam ticket chu dollar som kwa pakwa sengin ka katta ni ti chuan Jacksonville Florida chang New York ka va performa Showtime Apollo fiam thu ka performa fiam thu ka ziaka ka fiam thu phua chuan min tilar le mai chu ka fiam thu phua chu enge ni Mike Tyson chuan atum pui Mitch Green mit taka chuan aneka ta chuanin amit chuan ti hian thu an soi tanta he fiam thu New York pan na kong thlona chunga ka phuani chuan le standing ovation Apollo Theater ommi pui ho nui zalutuk chu ding mevin kutan beng durasin khami zana tang khan television a chuan kalang chho ve tanta zak mai